Welcome to PC Shah's channel. Tawnhriat lawr khawm By Joanna Tluangpui Hmar Zote. Heng ka rawn lawr khawm ho hi WhatsApp private lamah mi chi hrang hrangin a takan tawn min hrilh ten ni. Pakhatna, kan kawngka rawn kik. Kum sanghnih pakhat a ni a, ka pa hna avang hian Kolasib ah kan awm a. Heta kan awm lai hian alawm tuna ka rawn sawi tur hi kan tawn. Ka pa leh thianpa hi an hna pawimawh thilah an thawhpui pa pakhat nen silchar ang kal a. Zan khat lek riak tur ni mah se kei chuan ka lo huphurh hle. Unau zinga naupang ber ka ni a, hetih hun lai vel hian kum sawm vel lek kal a ni. Tuna ka tawnhriat min ziah chhuah sak tu Utluangpui te phei hi chu tleirawl thaza rual vel an ni tawh a, ka ute nen an inkawm thin. Mahse hna vangin Kolasib lamah kan insawn a ngaih vang hian an inkawm thei ta lo zawk a ni. Hemi zan, zanlai pelh tawh, dar khat leh chanve vel a ni tawh mai thei. Kan inkawngka hi tu tih hriat loh hian a rawn kik dat dat mai a. Ka nu va tho chhuak a, a va hawng a, mahse tumah hmu lo. Kan in piah lama ui chuan eng emaw hmuh nei ni awm tak hian ka nu chu mit khap lek lo hian a lo en reng a. Ngaihthat lohna pawh nei chuang lo chuan ka nu chu a rawn mu tha leh mai a. Chutia ka nu mut hnu rei lo te ah chuan a ngai te bawkin a rawn kik leh ta. Ka nu chuan, A tunge maw ni le? Muttui lai lai a rawn kik sek le? Tia phun nung nung chuan a va hawng leh ta a. A ngai te bawkin tuma hmu chuang lo. Infiam hian hun leh hmun a nei sin le? A ti nung nung a, a rawn mu leh ta a. Chutia kan mut that leh hnu rei vak loah chuan kan kawngka chu a sawi hian a rawn sawi leh ta dawt dawt mai a, kan muhil tha lai chu kan harh vek a, kan phu nasa hle bawk. Ka u chuan, Nu, nang chu lo mu rawh, keiman ka va en ang e, a ti chu rei vak loah hian tha khur zawih zawih hian a rawn tlan lut. Kan mutna khum rizai kar a rawn inrawlh a, a khur nasal tuk kha ka lo khawngaih zawk. Ka nu chuan, Enge? Tunge? tih pah chuan a tho va. Kawngka chu lo inhawng hiau a, ka nu chu va chhuak a. Tunge ni? Min rawn tihbuai sek le? A enga pawh chu ni la vawi khat mah min rawn tihbuai tawh suh. Min tihbuai leh chuan keimah zawk hian ka phin dar ang che. Tia va au al al ri chu kan unau chuan kan hria a. Chumi hnu chuan a rawn lut a, kawngka kalh thain room lama rawn pan a. Ka u lah chu la khur nasa em em mai bawk si. Thil eng emaw sawi tum ni awm tak hian a ka ang zuau zuau reng a, a khurh nasat luat avang chuan engmah a sawi thei lo. Ka nu chuan a thla muan a, a lu chungah kut nghatin a tawngtai a, chumi hnu chuan tui takin kan mu thei ta a ni. A tuk ka pa te rawn haw chu ka nu nen an titi ka hria a, chutah chuan zan liam ta maia ka u hmuh te chu sawi chhuak a. Thla hnih liam ta maia kan kawmthlang tlangval motor accident avanga thi ta thla ngei mai chu khabe uai hnuang far thla lo chauh hian kawngka bula lo ding a lo hmu ni awm e. Keini la ka thi dang thei hial ang. Pahnihna min bawh bet. Kum sanghnih 60 kha a ni a, ka thianpa nen hian ang khua lam chhip lamah kan zin dun a, engtih tur vak pawh kan nei lo, chhuah khaw thawn duh vanga kal mai mai kan ni. Ka thianpa te khua lam chhipah hian a pu leh ni te ho an la awm avangin ka bialnu nen kan lo inthen lungngaih lai lo ni bawk nen kan zin ve rawi a ni. Ka thianpa ni tenah kan thleng a, kar hnih vel cham kan tum a. A kar hnihna ni thumna velah chuan kan riahna kan sawn a, ka thianpa ni fapa te in lamah kan riak phei a, hetah hian alawm ka suang tuah phak bak thil ka tawn chu. Ka thianpa ka zen nupui u, tlangval upa lampang tawh hin awmpui thin a, rilru lama rual ban zan lo a ni. Kan zin hma daih hian an kawmthlang huana thing zarah in awk hlumin an hmu ni awm e. Hemi zan zan dar hnih vel ning ka hria. Current a awm lova room chu thim phui mup mai a. Thawk leh khatah ka rizai chungah hian thil rit zet hian min rawn delh a. A rih dan em em kha ka sawi thiam phak bak a ni, thawk dawn pawhin a thawk hleih theih loh. Ka bula mu ka thianpa lah chu hnar ang bur bur leh nghal a, han chum thawh dawn lahin ka kut tak ngial pawh ka chet hlei thei lo hi ni ber. A thim bawk si nen ka thi thei hial dawn hian ka hria. Chutia min rawn delh tu hriat si lova ka buai ka buai lai chuan current a rawn awm ta thut mai a. Thenawmte varanda light eng chuan ka mutna sir lawk tukverh atang chuan a rawn en thei a. Mipa sang tha lampang deuh a hmel hmuh chian theih si loh hian min lo bawh bet run hi lo ni. Ka hlau em em mai a, ka thlan fim in min chiah kawi pur tawh. Hlauhna men loh hian ka hlau va, ka hmul thi ding a, ka mur chuai chuai bawk. Han leng thlak te chu khawi lama khawi lam a ni ringawt, ka chi ai tan, ka tal buai a ni ta mai. Rin loh deuhin ka bula mu ka thianpa chu rawn harh hlawl mai a, Tunge? a ti thawt ri chu ka hria, chu bak engmah ka hre tawh lo. Ka harh leh chuan ni lo tlang sang vah tawh a, chhun pachang hi lo ni tawh a. Ka mutna bulah chuan ka thianpa bakah a ute nupa leh an thenawmnu chuan min lo kil bial hi lo ni. Engtin nge ka awm? ka ti a, ka thianpa chuan, Bawiha, hahdam phawt rawh, min lo ti a. Chutah thut chhuah pah chuan, Nizan khan, tia ka sawi chhunzawm hma chuan inneitu nu chuan, Ka hria lawm Oliver, ka inthiam lo tak zet. In riahna room hi ka u room kha ni thin a, a lo sa hauh deuh pawh ni mahna, tawng lo turin ni sin ka thiam lo a ni, min ngaidam dawn nia. Inthlahrung deuh hian a ti a, mak ti deuh leh ka ho chuan ka lo en reng. Chutah ka thianpa ka zen chuan, Riak tawh lo mai ru, ka nute in lamah va insawn phei mai ru, a zia lo hle mai, a lo ti ve bawk a. Ka harh a ka that deuh hnu tlai lamah chuan a nite in lamah kan phei leh ta a ni. Pathumna, ka u thlain min rawn tlawh. Kum sanghnih 13 kha a ni a, Chawnpui tlangval te te leh Ramhlunawt nula Ruti te bo lai vel kha a ni. Kei ngei pawh kan veng kan zawnna ah ka kal ve hial nghe nghe. Tuna ka chanchin min ziah saktu ka thiannu ho zet Tluangpuite veng Ramhlunawta kan len ni hian an inbul chiah RAC Field-ah an pastor hovin anmahni thlahna hun hman a ni a. Khami tum an pastor in a tih dan kha ka chiang ta lo. In la dam a nih chuan khawngaih takin in awmna atangin lo chhuak rawh u, a ti mai niin ka hria. Mahse lo haw tih reng reng a awm thei ta lo a nih kha. Kha mite bo kha kan ram pum ti ti nih kha. Kei ngei pawh haw kawngah te thleng thleng ka ngaihtuahin ka rilru chu la peng ve chiang hle. Hemi zan hian ka mutna te te leh Ruti bo dan vel ngaihtuah chet chet a hun ka hman lai chuan mut chhuakin min rawn zem tan a, ka ham ta bai bai a. Awlsam zet leh thlamuang zet chuan ka muhil ta. Zan dar hnih vel ni tain ka hria, ka chiang ta lo. Min mawlhtu awm tlat. Ka muhil tui lai chu ka harh zawk mai. Ka hlau a, ka dawih vang pawh ni lovin thim hnuai a mu thei miah lo ka ni a, light pangai chhi lovin zero bulb eng no lampang ka chhi a, chumi hnuaia thlamuang taka mu thin chu ka ni. Chutianga ka mu tui lai ti harhtu awm ang maia ka harh zawk chu a ngaihna ka hre lo hle a, ka zunte lo chhuak nen zun ram thiar tur chuan ka tho ta a. Ka zung zo bathroom a hmai ka phih darthlalang a ka inen tur chu ka hnung lamah hian eng emawni phe vuai hi ka hmu a. Hnung lam ka hawi vat a, enfiah tum chuan bathroom atang chuan ka chhuak thuai a, engmah ka hmu lo. Chutia mut that leh tuma ka rizai hlim a, ka ke lehlam ka thawlh luh lai tak chuan ka mit sir hian ka khum piah lawka tukverh darthlalang pawn lam atanga min rawn bih thla reng tu ni awm tak hi ka va hmu zuai a. Chutah rang lutukin ka va hawi phei vat a, tukverh pawn lamah chuan hmeichhe sam chhawl hmawr lam leng siau ni awm tak ka va hmu a. A rang a rangin ka tho va, tukverh chu ka va hawng a, engmah ka hmu leh tawh lo. Mak ti zet leh lu thak lo pui hiat nuah nuah pah chuan tukverh chu kharin ka khum lam chu ka pan hna hna a, ka khumah chuan ka thu mu a. Chutia eng eng emawni ka ngaihtuah neuh neuh lai chuan kum khat liam ta a ka u chiah hmeichhia accident avanga boral ta chuan aw fiah fai zet mai hian Jonathan Bawihte a rawn ti nih chu. Chu aw ka hriat chuan ka thau ah min man a, hlauhna in ka khat a, min kohna chhan chu khawi lam a khawi lam. Ka hlau lutuk chu ka tho vat a, room atang chuan tlan chhuah ka tum a, mahse kawngka ka hawng thei ta reng reng lo. Chutah ka inrin loh lai tak mai chuan ka darah hian kut vawt hit nguak mai hian min rawn ṭham a nih chu. Ka hlau lutuk chu ka phili buai a, ka chi ai ṭan ta. Ka room kawngka ka hawng thei mai bawk si lo, ka tlawh ta bur bur mai a. Chutia room kawngka ka tlawh vawi thumnaah chuan ka sam hnung lampang tho suau khawp chuan kut vawt hit nem nuak mai chuan ka nghawng hnung lam aṭang chuan min rawn ṭham leh nih chu. Ka hlau tawh tak zet. Ka chhungte lah chuan harh thei der mai si lova ka mang ang chuan, U Mami, hetiang zawng hi chuan min ti buai lo teh. Tia ka room kawngka ngheng a tawlh thla riai riai chung leh tap aw tuau chuan ka ti a. Ka room kawngka chu vawi khat ka chum dawp a, ka indawm kun a, ka khur ta tlawk tlawk mai a. Mittui nen thlan fim in min bual nen ka room chhuatah chuan ka let tawp mai a. Chutia ka leh rual chuan ka u mami ngei mai chuan samthur bim bem tak hian min lo thlir reng tih chu ka han hmu phe vuai a, ka mit sulh a ni khaw hre lovin ka awm ta nghal a ni. Ka harh leh chuan ka khumah ka lo mu a, ka nu leh kan monu leh ka naute chuan min lo bawih sawm a, ka nu ka hmu chu ka thla muang ngei mai. Thei leh thei lova tho kang chuan ka nu chu ka kuah a, harsatna mang an na men lo tawh chuan mipa pawh ni la a pachan theih tawh thin loh. Ka nu awm a bei chuan ka mittui hi tla zawih zawih thei a ni. Palina inawkhlum thla hrang. Kum 2017 kum kha a ni a, kan vengah hian thla khat liam tak khan mipa tleirawl kum 20 mi lek hi a bialnu nen an intih thiam lo vangin a inawkhlum a, a inawhhlum zan chuan a rah ai nasa a ni awm e. An lo hre fur a, kei erawh in ka lo hre lo leh pek. He tleirawl inawhhlum atanga thla khat hnuah hian a thla hran thu, a man hmu a, a thawm an hriat thin thu te hi tleirawl ho ka atang hian ka hre leh zauh zauh thin a, an hlau thin khawp mai. Chutih hun lai vel chuan zana leng rei ngam lo te pawn awm nual a ni awm e. Mahse, a chhungte hriat a sawi a puan zar vak atan erawh chuan an duh lem lo. A chhan chu a nu khan a tuarna em a, a nu hriat an hlau a ni. Zan khat chu veng dang nula rimin ka bike chuan ka chhuak a, ka haw lam hian zan dar 12 vel a ri tawh. Kei hi hetiang hrang leh huai vel awm tak tak ring lo mi hi ka ni a, eng atan vak mah ka ngai lo. Kan veng tawn tirh inawm lohna lai velah chuan ka bike chu ka park tha sawk sawk a, ka nula rimna ka tih ngam loh ka zu pai tlem chu ka phawrh chhuak a. Kawngthlang lam street light in a en phak loh chin chawlh buk ni si, chawhmeh zawrhna remchang deuh ni bawk si, thlam tiat vel an sakah chuan ka kal a, ka zu pai chu ka in ta a. He chawlh buk thlang hi kawr ruam a ni a, zanah chuan a vawt deuh suk thin. Ka chhak lam chu thing hmun niin chhura tiat tiat thing a ding ngir khup bawk. Chutia thlamuang taka zu ka in lai chuan khawi lam atang hian nge mawni chiang zet mai hian ka hming hian min lo ko loh mai a. Ka zu in lai chu dah thla in a khawi lai atanga min lo ko nge tih hriat tuma hawi ha ha pah chuan ka lo ei ve loh mai bawk a. Mahse min chhawn tur reng an awm lo, a reh hian a reh tlawk tlawk mai a ni. Chutia ka zu in zo ka tho, ka bike park na lama ka kal lai chuan a ngai teh bawk chuan ka hnung lam atang hian U Zomuan tia min ko ri ka hre leh ta. Rang deuha hnung lam hawi pah chuan Ei, tunge ni? ka lo ti vat a. Mahse hma ang bawkin min chhang tur reng a awm leh ta chuang lo. A chang chuan helai hmun hi thim avang hian tleirawl hawklak ho awmkhawm an chin bakah damdawi tih ho tan pawh awmna remchang tak a ni a, ka thutna velah pawh khan syringe tam tak a awm a ni. Khawi maw lai ka hmuh lohna turah chung mi ho chu tawmin min ko a, min rawn fiam mai mai turah ka ngai a, eng atan vak ka ngai lo. Ka bike bul ka thleng ka ipte atanga bike chahbi ka lak chhuah lai tak chuan a ngai bawk chuan fiah fai deuh mai chuan U Zomuan min titu ka hre leh ta. A va han ninawm zo zai tak em vawi thum lai ni ta ka ti rilru a. Hnung lam hawi chuan a ninawm tak khawp mai vawi thum lai ni tawh tunge tunge i nih lo chhuak teh nangni tleirawl mai maiin khatianga min fiam tur ka ni lo ka hnek hrep mai tur che nia. Tia vo pung tina deuh chung chuan ka ang bul bul a. Chutia ka ti zo chu ka hma zawn hlam hnih thum vel chauhah hian mipa tleirawl pakhat t-shirt then ha hi lei lam bih ngur chung hian a lo ding reng mai a. A lo kal lai pawh ka hre lo, eng titia khalai hmun a lo awm ngawt nge nih reng reng ka hre lo. Mak ka tiin ka bang bo hle. Ka va pan phei a, a dar a vawn tum chuan ka ban ka lek kang chu ani chuan rang zet hian a lo vai thla a, ka thin a rim ve ta sak. Ka kut ka hum ruh a, hnek pawp mai tuma ka intin tuah lai chuan a rawn hawi chhuak ta. Khai le! Thla hmasa maia tleirawl inawk hlum ngei mai chuan mihring dam lai hmel reng pu tawh lo chuan chiang zet hian min lo en kuau mai a nih chu. Ka phu nasa lutuk chu ka hnung lamah ka khat nawk a, ka thau ah min man a, ka hmul thi ding a, ka mur chhuak ta sung sung mai. Chutah min en kiau chung chuan a rawn tawng chhuak leh a, U Zomuan, min lo phur ve, a rawn ti chu ka trim sung sung thei hial a ni. Ka bike awmna lam chu ke khur sai hlak hlak chung chuan ka pan a. Chahbi lo invuah sa chu ka kut khur hlak hlak chuan ka ti nung thuai thuai a. Tlan chhuah mai ka tum chu chu tleirawl chuan, U Zomuan, thil hrilh duh che ka nei asin, a ti leh ta. Ka hlau lutuk chuan ngaihsak hman ka ni tawh lo. Ka chi ai phili buai hma nge tlan chhuah san mai chu ka duh tawh a ni. A rang a rang chuan ka bike ah chuan thei leh thei lovin ka chuang a, ramhuai speed chuan a phit in ka phit chhuak ta vang vang a nih kha, ka hawi let leh tawh lo hrim hrim. Tun thleng pawh mak ka tih leh ka ngaihtuah thin chu thil hrilh duh che ka nei asin a tih kha a ni. Enge sawi duh chu niang le? Ka lo ngaihthlak sak duh lo kha ka inchhir tak zet, inchhir a sawt tawh si lo. In awk hlum a lo ni lo nia nga tih ngaihtuahna te ka neih phah hial a ni. Hun eng emaw chen chu zan tai rek thleng thleng a nula rim ka sim phah a, a tha ang reng. He tleirawl thla hi eng emaw chen chun hmu thin a ni awm e. Ka lo intihuai ve ngawt kha chin tam atana tha lo hle tih erawh min hriat chhuah tir thung.